Vawiin hi February ni 15 ni nga ni a ni a he tunah hian Falkland ah kan awm mek a zpm party inthlanna kan va en dawn a ni. Hei vawiinah zpm ah headquarters president vice president leh treasurer thlang dawnah mak mak a tam chuan khawm a ni hei Falkland lamah Baptist center lamah thlang dawn hei. Car thleng thla ruih ruih mai hei motor zam luih luih mai a ni tam tak a ni hei. Aizawl mi zawng zawng he lamah hian an insawn phei ta mai maw tih tur khawpin a buaithlak a ni hei kawngrin lampang chu motor thlawhna tiin kan han thlang kan hotu ten an thlang ve a nih hmel a zpm hotu ten chu chu. An han bawn hmel mahse hei hetlai a ngainam lo. Eng zat nge lo kal tawh engzat nge inkhawm dawn a hriat loh a. Kan hotute sawi dan khanin hemi headquarters hruaitu President, Vice President leh Treasurer te a thlang thei hi Zoram puma Unit OB te ho te leh Block OB te khatiang te kha an ni a. Mi sang sarih chuang a ni hmel a, chung chu Zoram hmun tin chhak leh thlang chhim leh hmar atangin leh Aizawl khawpui veng zawng zawng atangin an kal dawn a ni hmel a, a ruling te an lo ni tawh bawk a, a tur khawp mai hei. Dar kua leh dar sawm leh chanve inkar ah hian a registration tih tur a tih kha a ni a a hun pangngai ah hian kan zo thei emaw tih a ni turu khawp mai hei tikhi lai chhak lam khi baptist center a ni baptist ho hian hmun hma hi hetiang hian lo nei tih kha tunah hian kan hre chauh a. Pui tak a ni. Hun hman lo ni thawm khawp mai Baptist hian a chang an hria. Executive Secretary Office te pawh kha awm ni awm tak a ni. Kan chho anga kan hre chiang tur a ngai lo. Registration tih leh amah gate luh phalna kha a ni mai. President President kan vote tur ang te a inhriat tir na deuh mai mai kan thlang thei tih a ni. Aw tikhanin gate pass kha nei phawt lo chuan gate ah a luh chhoh theih lo va. Chuanin constituency hrang hrang te kha ah gate pass lam tur kha table counter kha an siam nual a chu chu mahni constituency te awmna lampang kha a kan zawng tur kha a ni ta a kan zawng chawp vel anga khatiang khanin kan tih zawh hunah chuan gate pass nih hunah kan luh chho dawn a ni. Pui nuai nuai khawp mai sum sem dawn a kal khawm tur sum dawn sum sum sem dawn a kal khawm ni mai awm tak a ni turu khawp mai thingtlang khaw hla tak tak atangin lo kal nasa mai a tlaivar ten then a rawn tlan vel bawk a ni awm a. Ngai pawimawh khawp mai. Mizoram history a vawi khat nana sorkar siam ni bawk a, fur tlang hle tih a lang mai a ni. La sorkar ngai lo ni bawk a, fur viau a ni. Tikhan ah gate pass te kan nei tawh bawk a, han chho ang a khilai gate security ten an lo en ang a chuanin. An en zawh hunah kan lut chho anga khan a hmun hma vel te khan ti lang a mi an lo tam viau tawh mai thei bawk a inthlanna a programme tak te kha chu kan ti lang thei lo tur a ngai la a tam dawn lutuk in a hriat a eng emaw a hma lama thil a lo sawi neuh neuh tih vel te emaw a zai te emaw khatiang te kha chu a kan ti lang thei tur a ngai la inthlan. function vel tak tak kha chu a video cover te pawh kha an phal lo maithei a an phal a rinawm lo chuvang chuanin kan ti thei lo tur a ngai zawk mai la tha awm e khami a thusawi pawimawh C_M thusawi emaw minister dang emaw chutiang ho thusawi tawi te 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 emaw chu awm chuanin chu chu kan han zep tel ah ve leh bawk ang a chuanin kan inthlan result te kha khatiang te kha kan han a tawp dawnah kan han zep ve leh thei tur a ngai ila a tha ang e. Lang chiang khawp mai hei Kumar Kuarela te maw. Kuarel David a a ni a ani kha block a zawn nawr tu block a joint secretary a ni. Hmelhriat an tam vak lo. Helai hi North Two Block President Pu Thiangte a ni hi. Hei Baptist Center nge lo turu hle mai hi fawk nen ah hian thil remchang lawm nual. He khailo thahnem tawh khawp mai hei kawt zawl zawng zawng nen hetah a chhung lampang nen lo tlim hmer hmur tawh mai chaw conference hall multipurpose hall tih nge hei ani baptist ho an lo sa tha khawp mai saw khawleng tha bawk a thengthawt tha bawk a saw lamah sawn vantlang remchang te a awm a zilh in vel te a awm ve bawk a eh mi pawh an lo thahnem tawk a khaw lampangah khanin ka rawn kal zanah khanin engemaw zat kha an lo awm a ni chuan kha hei a hall chhung lamah hianin hetiang zat hi tian a lo tlim hmur tawh mai a ni hei khat vek tawh mai a ni. Turu tik tek tak a ni. Khang ho khawlaia kan rawn chho san ho kha rawn chho leh vek hre la. Engtin nge heti laiin kan inbeng leh ang tih pawh ngaihtuah tham tak a ni. Turu khawp mai. Heti laia hei Baptist Centre a kan kalkhawmna hmun hi kan hman hei chhan hi a rin kan nei deuh a hei kan Z_P_M ah party hian headquarters lamah hian a khai pa te zing ami Reverend Doctor K Thanzau hi Baptist a ni a Baptist pastor. AICS ah te pawh zirtirtu te kha ni tawh thin a khatiang kha a let a pension tawh a ah khami te ah duhsakna avang te pawh kha ni tel a rinawm a hetiang kan hmang thei hi amah amah Reverend Doctor Kethanzau hi an nupa hi an turu dun khawp mai a a nupui hi Doctor R L Hnuni kha ania lehkha chhiar peih leh tawngtai peih deuh mai ania AICS ah te pawh khanin he principal te pawh kha a ni tawh hial a ni chuan a pu pu Zaua hi. Serchhip a by election a kick off nei tum khan a tawng kha a viral ve nasa a, he inthlan hi Setana leh Pathian inbeihna a ni. Tiang zawng khanin a sawi hial a, kha kha eptu lampang party te khan an hel khawp mai a, mahse Pathian leh Setana inbeihna kha a lo ni tak tak nge ni? Zpm kha hneh takin Pu Lalduama kha thlan tlin nawn leh a ni a, chutiang vel chu boruak na thil awm dan a ni a. Mnf lampang khanin Pu Duama kha politics khawvela phum bo hlen tum in khatiang khanin a zpm mit khan an han ban ta kha a ni mahse phum bo an tum na talangah lei tha an vur belh hi ni deuh ber a a rawn chawr no kha leh ting kha a ni ringawt mai a ni. Chuan tunah phei chuan hei ah Mizoram Chief Minister a rawn ni luah mai a Central ah te pawh a zuk chhuk thlak hianin hei tum hi sorkar hnuai zuk chhuk thla tawh a Central lampang Minister ho te khu a hmu zung zung mai a ah hma kang reng khawp mai IPS a lo ni tawh vang leh MP te lo ni tawh vang khan leh a pumrua te lo len vang an lo zah nge tih chu a hriat. Vak lo a thenkhat chuanin an lo bawl tih ni ang zawng te khan an sawi a mahse an bawl vak lo em mawni a tih a sawi theihna chhan chu a hei thil Mizoram tan hianin Aizawl bypass road te lei verna te khatiang te kha rawn sanction a thil in thil dang eng emaw te pawh a hma lakna kha a awm chho zut dawn niin a hriat a a chung vel te chu ah ka han sawi. Pa remchang nghal duh chu. He lam hian kan phei zel ang a hei hmelhriat te pawh a lo awm a. Helai hi executive secretary office a ni a ih an nei tha khawp mai hei tun hnai mai an peih fel deuh nia la thar tha bawk si a ah nuam dawn khawp mai hei tlai pawhin seat an dawh phei tul mai hepawh hi khulai rawn kal ho kha a rawn chho fel hunah chuan a khat leh vekin a inawm ang. Aw hei nula rabbit Lalruatfeli lo zai leh mek a ani hi kan ram thlaphang tih sa salar hmasa tu kha a ni zpm sorkar hma atanga nasa taka lo zai a khatiang a lo zin kual tawh a an zpm hruaitu te lo zui char char tu kha a ni amah pu sapa kan home minister kha a ni kan inzui kan inzui min zui min zui a kan nu pawhin a thik deuh te kha ti vel a kha kha nia a sawi kha hemi zai mek hi a ni. He khaw kalkawng khat mup mup in la rawn pangaw in zel chho tuk tuk mai a ni pawh he khai turu tak a ni pawh hei lei in lo supply tu ni la huphurh awm duang khawp mai mahse min vote tu tur atan chuan duang viau ching a chutiang vel chu tihianin ah hall chhung lama zai kha a lo lang vek mai sia a copyright hian claim dan tur a ngai lo tlang mi ta ka lak chhuan pawh ni lo a khan ah kan thlalak na a rawn ri tel kha a ni ve mai a chuvang chuanin vai ho ang em em chuan an eh phakar lo tur a ngai lo tlang. He inthlanah hianin hming sawi rik hi a awm neuh neuh a a chung ho ka hriat ho ah chuanin a tuna president ni lai pu Lalliansawta te pu V L Zaithanzama M L A vawi hnih tling tawh te W Chhuanama te pu Lalchhuanthanga te W Chhuanama hi tui chang lampanga M L A thar kha ni chuanin. Pu Lalchhuanthanga pawh mla ni kum lama lo ni tawh kumin a ni leh tho kha a ni a, chuan chutiang te ahh Pu Sila Tanpuia tih te ahh Saithawma Mangpa tih te Aurelian Tluanga tih vel te a khang ho kha an awm hlawm a, ah floor nomination a tih tur kha a ni a ah khulai khan kan sawi zawk tawh a line up ang reng deuh kha official lem lo khan mi thahnem ngai khan tha an tih kha an lo siam tawp ve mai kha a ni a kha kha chu kan rin tawh a ni lo a inthlan dawnah floor nomination khanin ih kan ti dawn tho va chuvang chuan kha kha chu ah thlang thlan tur leh tha hre lem lo. Thingtlang atang te local te pawh nia chu chutiang ho tana awzia awlsam nan an ti deuh nia chu chutiang chu an lo chhawp chhuak ve bawk a khatiang vel kha a kan kalphung a ni a. Tam tak hi chu headquarters lama kan hruaitute a hre em em lem lo. A pu duhawma te pu sapa te hre lar em em midang hre zui em em tawh lem lo kha a kan ni fur mai a chuvang chuanin khatia a tha tur a hmun a awm tel a an lo rawtna lehkha te an lo siam kha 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 han tawm ve mai kha chu ih a zangkhai ih zawng ngaihtuah chu zangkhai phian mai a. Khan han en a, stage velah an lo thu a, khatiang an lo ding a, an tha leh tha lo kan hriat loh kha ka kan ni ve fur dawn si a tih kha an kan rawn zep ve leh lawk a nih chu. Aw tunah hianin inthlan ta an la kalpui lo va, a inbuatsaih vel chhungin a thusawi thenkhat kan lo dah lawk ang a, tunah hianin. PWD Minister Pu Vanlalhlana a thusawi turin kan President Tangnai Pu Lalianchhuata khan an sawm a ni a, ka ei ru lo ang te a lo ti a tin eh nia chak kha PWD Minister ni e ei ru lo Minister ni hi ka chak khawp mai tih kha a sawi a Pu Theu bulah khan chuti na na tih khanin. Minister an lak luat portfolio an sem pawh khanin PWD a changtu khan an dah ta reng a, chuan ah rinlawk ngei khanin tuten emaw a chi thlum mum an ti mai kha kha pawisa tam tham tak mai kha a tlawn nan tham nan a dawhkanah khan an kalsan a a dawrtu te khan a khatiang khan an zawk chiang a pawisa a ni an ti a he khatiang kha ka duh lo a nia ih. Hawn leh nghal rawh. Hetiang kha chu hetiang chi kha chu vawi khat mah lo kal tawh suh tih khan a hau zui nghal nghe nghe a. PWD department mawm a tun hma ministry hmasa kal tawh kan experience atangin ei ruk theihna department Sum hrawm lian Technical Department a ni a, chuvang chuan an duh thei viau mai changtu nih kha an hausa pui thei viau ni khan sawi a ni bawk a, mahse hei Pu Hlana hian chuanin ei ru lova enkawl kha chak thu kha sawi a, chuvang chuan hian kan kal reng thei a nih chuanin Mizoram tan hmasawnna duam tak a thlen ngei kha a beisei awm em em a, ama sawi ngei mai lo ngaithla tawh ang le. Pakhat ti ve tur chuan kan hotute nu kan zui a ni a, tichuan inthlan hma pawhin ka sawi thin a, kei hi mi rethei mi chak lo ka ni a, kan ram ina mamawh chu corruption tel lo politician niin ka hre si a, politics ah kan hun te kan lo pek ve tak si ah chuan corruption hi ka ti miah lo ang tih hi ka rilruin decision ka siam a ni. Ka siam hun hun chu Aizawl Tourist Lodge ah Kan pawl tawngtai pawl tena retreat an buatsaih lah chuan Rev. K. Thanzau hian kan hotupa Pu Lalduhawma hi Pu Duhawm ding rawh le a ti a, corruption hi tiang em an ti tawng mai a, Pu Duhawma chuan Pathian hmingin ka ti lo ang tih kha a chhanna a ni. Chuvang chuan keimah pawhin kan hotute hnung zuia Corruption a inhnam mai lo turin ka rilruin ka siam a, mipui hmaia ka sawi a ngai hian ka hria. Chuvang chuan inthlan hma khan ka thei a, tam ka sawi a, vawi 34 vel chu inthlan hma khan mipui hmaah ka sawiin ka hria. In tawng bat pawh ka duh e, mi chak lo ka nih avangin insawi bat pawh ka duh. Chuvangin mipui hmaah ka sawi zel ang ka ti a, tiang chuan ka sawi a. Hei kan hotuten Minister dinhmunah te min han dah ve ta a. Kan hotute hian eng department nge chan duh an ti a, corruption tel lo a PWD enkawl hi ka chak e ka ti a. An tih tir a, vawiin thleng hian ka la him dam e, corruption Bawlhhlawh taka sorkar kan kalpui lohna turin Pathian hnenah pawh mi tawngtai pui zel turin ka ngen bawk cheu a ni. Tuna thusawi tu hi hun chhe hmang tu hi nichina ka sawi Reverend Doctor K Thanzama kha a ni tunah hian hun chhe hmang turin an sawm leh a a thusawi hi chiang fek fawk a duh fir bawk a a lam chiang thei khawp mai. Kha fiahna bawk kha vawiinah hian he party hian a tawng dawn, a tawng mek. Lung hi chhangah chantir rawh, a sualna awm ka hmu lo. Mahse, kha power hman dik lo taka kha Lal Isuan a duh loh chu a ni. Unit hruaitute. Block hruaitute, party worker te, kan GS te leh office-a hnathawk te, kan mla te, kan minister te leh Mizorama kan officer, bureaucrats te hian kan thuneihna hi kan hmang dik lo fo mai. A pawi em em a ni. Hei hi thlemna thar a ni lo. Hmanah kum 2000 kal ta ah Lal Isuan a lo tawng tawh. A pal tlang a ni. Vawiinah hianin kan pal tlang ve dawn em? Kan ril a ṭam rei tawh. Lung hi chhang a chang tir ve mai te pawh a chak awm thin. Mahse, kan ramah hian change kan siam dawn a nih chuan revolutionary reformation siam thatna tak tak thleng se kan ti a nih chuan lung hi chhang a kan chan tir mai a thiang lo a ni. Lalpa malsawmna a lo luan dih luan duh hunah chuan ei sen loh kan la nei tho ang. I ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana an ti angin lei a min ti rawh se. Amen. Ka lawm e. Aw CM thusawi kan ngaithla ve leng a hei ah thlalak hian awih lutuk lo live phei chuan awih lo leh zual a chuvang chuanin a biru deuh hlekin ten khan han ti deuh dek dek a a zpm official channel a chhuah hma a hetia eh channel dangin a lo tih chhuah hmanhmawh kha an ti vak lo a ni ka ring a chuvang chuanin ah kan live duh lo a keipawh tian kan tih dek dek a ni hi hei a video khan la a ah thusawi siam thusawi te chu pawimawh thin a chuvang chuanin ah kan han dah tel ve hrim hrim a ni chuan hemi a siam thusawi zawh hianin inthlan hi a nih dawn a chuan inthlan buaipui tu te hi Mizoram College Teachers Association te an ni a. Anni hi 60 vel lai an lo kal niin sawi a ni a, khang khan an buaipui dawn a ni. Tunah chuanin kan CM a thusawi ka lak hman chin ho zawng kha kan rawn dah chhuak dawn a ni. Lungrualpui zawng zawng te chibai u le. Hei Mizorama political party Campaign kick off te leh assembly hrim hrim te ni lo. Inthlang tura kal khawm ah chuan vote nei tha, en dik tha kal khawm ah chuan Mizoram history ah hian vawiin kan tam ber tum a la nih ka ring a. Palai zawng zawng te kan lo welcome cheu a, chibai kan lo buk cheu ni. La tak tak atang tein kan party hruaitu tur thlanna ah kut thlak ve tumin in lo kal tang tang a, ka ta a ni tih hrein a neitu ka ni tih hrein chu thinlung nen chuan vawiinah hian helai hian kan inkhawm a, inzavaiin kan lo lawm cheu a. Inthlenim theuh ten chawhmeh tui tak an siam sak theuh chu pawh ka han beisei a ni. Hei vawiin kan inthlang hi Zoram chhungah leh pawnah miin min thlir chhuak a ni. Zpm hi engtin nge a kal zel dawn? An inthlang turte an buai dawn em? Tha takin an pal thlang leh dawn nge? Harsatna te an tawk leh chho mai dawn tih thlirin min thlir a. Min duhsak vak lo tu ten harsatna kan tawh na hun atan ni se an duh mai thei. Min tawngtai sak tu te erawh chuan he hun hi tha taka pal tlang leh turin Min tawngtai sak a ni. Party inthlanah hian hei opposition party te pawh an inchuh nak nak tih kan hria a. Opposition party mah an inchuh chuan kan inchuh ve a thiang a ni. Chuvangin kan right a ni a, tihian tun hma lama nang nang ni rawh kan ti a. A tlawmngai kan inhnawn nawk nawk te kha unit atanga headquarter thlengin khang hun te kha mual a lo lian tan a, inchuh ngai te kan lo awm ta te hi kan hmasawtna thil lawmawm lam a ni. Ngaih lo lama ngaih reng reng tur a ni lo. Tin, in tawngtai vein ka ring a, Pathianin kan party hruaitu atana a duh kan thlan chhuah theihna turin kan tawngtai a, party chhungah leh pawn lama min duhsaktu te pawhin min tawngtai sak a. Chuvangin vawiina kan hruaitu thlan chhuah tur ang ang te hi kan tawngtaina chhanna kan pawm thiam tur a ni a. Pathian min pek a, Pathianin kan pawl hruai tura hriat a ti a, kan pawm tlan theuh a ngai a ni. Tin, a tua pawh kan hruaitu thar lo ni se, an tih tur hmasa ber chu he pawl hi inpum khata tha taka a kal zel na tura hmawak a ni. Inthlanna duhzawng te inang lo, kan chawhmeh duhzawng pawh inang lo, kan ngaihzawng pawh inang lo. Chuvang chuanin hruaitu kan duhzawng a inang thup thei lo reng reng. Mi pathum awpkhawm a, an ngaihdan a thubun thup chuan an mawl hle ni tihna a ni. Chuvangin kan ngaihdan te en an lo thiang a, amaherawhchu a duhtu tam ber duh kha ka duh a ni, ka thlan a ni kan tih ve thiam a ngai a. Chutiang chuan Ruaitu thar ten an thawhpui tur an han remna kawngah pawh inpum khatna tur thei ang bera ngaihtuahin a huap zo thei ang berin rawn che turin kan chah duh a. Party dang kan hmuh tawh te, ruling lo ni tawh te, ruling opposition ten awm thin a, chung chu awm ve lo ila kan duh a ni. Ruling opposition awm kha tha lo. Chuvangin sorkar nen pawh tha takin kan thawk ho ang a, mipui min thlir thuap a. A tir atangin nichina kan ngaihthlak ang khan an ke dawn, an chuti dawn, an ngai reng lo ang tih rengin vawiin hi Pathian hruaina in kan thleng a ni. Chuvangin vawiina kan inthlanah hian Pathianin hruaitu thar Min pek apiang kan pawm thiam ang a, mipui min thlir thuak lai hian an hlauhthawn zawng leh an ngaihti tha lo zawng a awm lo turin mitin kan inchah duh a ni. Tin hei an inlawikhawm kan ni a, engmah keimahni kutthlakna a tih a la awm lo va, budget session kan nei dawn ve chauh a ni a. Kan kal chho zel na turah hian hnathawh kawngah contract thawh dan chungchangah te pawh contractor nih theih dan te pawh a kawng awlsam zawn ni se kan hotuten an ti a. Contractor ni lo tena thawh huai huai lohna turin contractor nih dan te pawh kawng awlsam kan hruaituten an zawng mek a. Tin, tuna. Consultancy firm kan nei ho hi an tha nem em em lo a, March ni 31 ah hian an tawp vek dawn a ni hei hi. April atangin consultancy firm dilna in register na hun kan hawng thang leh dawn a, chumi atang chuan a ni duh kha chu lo in register chho tur a ni ang a, tiang chuan. Keimahni chhan phak loh contract te a lo awm a nih pawhin an hnuaiah sub contract tih dan te awm zel a, sub contract ten an thawh kha an uak danah chhiar ve zel dan te a awm a. Tiang chuanin kan ramah contractor la ni ngai lo te an lo nih ve theih dan tur te a ngai ngawr ngawr rin tlut a nih loh dan tur te Ngaihtuah mek a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, hnathawh chungchangah hian a ngau chak deuh chi hi awm hi a ni fo va. Tu Minister hnuai emaw hna tha tak an va hmu a, an kal leh a Minister dang hnenah an va hmu leh a, an inhre pawh tawh si lo va. Ani hian hna hmu thei bik, an duhsak bik an ti a, chu chuan party-ah Thawhhawkna a ti nuam lo thin a ni. Chutianga mi ngal chak bik te chu ven ngai dawnin kan hria a. A ven dan tur kan hruaituten an vang mek a. Hemi chungchang hi centralize a ni dawn a ni. Kan centralize dawn a, tichuan department hrang hrangah, minister hrang hrangah, Thawh tur awm ang ang te a rual khai thei ang bera chan tlan a nih theihna turin a hmu ngai ten an hmuh mawlh mawlh lohna turin centralize a ni dawn a ni. Tin, kan hna reng reng a tha tur a ni. Sorkar hmasanna kan hmu a, tunah pawh pawisa dawng tawh si, hna la thawk ngang si lo, Thawh zawh loh la ngah em em an thawh chhun pawh a hmuh hreawm tak tak a awm a ni. Hei tuna kan lu ti hai tu a ni. Kan hun atang chuan hna reng reng a lian emaw te emaw tha takin kan thawk ang a. Hlawk lutuk tur man kan tum tur a ni lo. Hei kan inchah duh nawn leh duh a ni. Tin, thlai thar pali lei tur kan puang lawk a, thawt thlak hma kan puan lawk a ni. Kan tum dan chuan keimahni budget kan neih hnuah he financial year thar lo awm tur atana kan ruahman a ni. Tun atana Trump Sorkar hmasa eivang Ningnawi kan chhawm hun chhunga lei atan heng thlai thar pati pali te hi kan puang ngai lo a ni, kan hre theuh a ni. Amaherawh chu kut hnathawktute thian kan nihna angin pawisa Ningnawi awm ang ang pawh hian a tih theih hram dan i zawng teh ang kan ti a, chuan kan lei thei dawn a kan inthian avangin Heng item pali te hi i lei tiang kan ti a, tichuan a leina turin pawisa pawh kan dah hrang a. Sawhthing leh aieng leh hmarcha ah chuan kan la buai lo va. Amaherawhchu hmun phiah bikah hian kan beisei ang kan phak ta lo va, chu chu vawiina lo kal palai te hian min hriatpui kan duh a ni. Hmun phiah kha. Kan reng anga lei ngam kan hruaituten an hmu a, tichuan agreement em em pawh ni chiah lovin acknowledgement an siam a, chumi farm pakhat i ti mai ang, chumi nen chuan kum min bika kan hmun piah thar hi lei turin ruahmanna an siam a ni. Tichuan hmun phiah kan rawn kek ta a, kan ruahmanna siampui khan an lei ta a. Rin aiin kan beisei a lo phak ta lo va, hlawhfa sawr tur an dap a, Mizo hlawhfa tur a hmu zo mang si lo va, vai an lo ngai a, ILP a lo ngai a, a sul a lam a lo tam a, vai tam deuh han lak luh te kha a harsatna chin a lo awm bawk si a. Tichuan, hnathawktu manpower a nei daih lo a ni. A cover chin a zim ta a, a cover chin ah chuan kan ren angin a lei a la lei mek zel a. Amaherawh chu hmun hla tak tak, hmun phiah thar ve te ta a lei hlei thei ta lo a ni. Hetiang hi a ni dawn tih kha kan hruaituten an hre pha miah lo a ni. A pumpui hian a lei vek anga a ti thei tura ngaih a nih avanga kha thil kha tih a ni a. Mahse a practical a thil an awm chuan A rinaiin a season hi a chim si a, thlan emaw lek hi hunpia season hi a lo nih avangin khami chhunga thawktu chuan a thawktu tam tak mai a lo ngai ni tih kha an chiang ta a. Chuvangin kan thawhpui pa hian kan beisei a phak lo va, chu chuan harsatna min siam sak ta a ni. Chuvangin. A thlen phak loh rama hmun piah reng reng te hi chu mahni hmun zelah mahni thiam ang ang a lo deh ral mai ni seng tiin thutlukna siam a ni ta ringawt mai a. Hetah hian mipuite a bikin hmun piah thartute hriatthiamna pawh kan ngen mawlh mawlh a. Tunah hian kan hralhna rek leh kan sorkar rek in an lohna khami a inthlauhna kha a support price in i nawh khat mai ang han ti dawn ila, pawisa chu kan nei reng. Mahse, khang hmunah khan society mumal a ding bawk si lo va, hmun thenkhat an ding a, thenkhat an ding bawk si lo va, kutke tura kha A hmun piah thar tu lamah pawh an la inhuah mumal bawk si lo va. Khatianga society te fel taka awm vek phawt a, in register thlap a, kan thar zat, kan hralh zat te mumal taka chhinchhiah thlap a, chutianga pawisa support price kan pek vel zat tur te pawh corruption a luh lohna tura vena tih thlap a ngai a. Chutiang tur chuan a chingtu lam society pawh an la inpeih lo va, sorkar pawh kan la inpeih bik lo a ni. A kum leh tih tura kan tih kha tunah kan ti nghal ta si a. Chuvang chuan kan lo inpeih zan ta lo va, kan vawi khat tihna a ni a, kan inzir nan hmang ila. Nakumah erawh chuan area hrang hrangah a la khawmtu tur hrang hrang dah a ngai a ni tih hi chiang takin a lo lang ta a. Farm pakhat ringawtin Mizoram pumpui a enkawl zo lo tih hi kan chiang ta em em a, nakum lamah chuan buaina kan tawk tawh lo turah kan ngai a ni. Tin, kan sum dinhmun hi a tha lo hle mai a, kan sum din lo nun nun that loh dan hi kan hriatthiam theih dan tur chuan tun hma Congress sorkar lai te, Mnf sorkar hmasak lai atang daih tawh khan sorkar hnathawk ti a pung hi. Pa ka sawi lawk ngeiin a rawn hmu a, rawn phal ta lo ngei a ni ka lu tawk mai. Aw kan assembly hi he assembly hi a ziak te kan hmuh ang khianin vawi khatna a ni a, he hruaitu thlan kha a hun a, sorkar hnuah ten party hruaitu kan thlang dawn kha a ni a, chuan president hi ih a chu president post hi chu tu pahnih an awm a president ni lai pawh Lallianchhuata leh mla Pu V L Zaithanzama te an ni a chuan kha mite kha kan han thlang a chuan president ni lai Pu Lallianchhuata kha thlan nawn a ni a ani khanin vote sang li zali sawmsarih pakhat tla ah khanin vote sang hnih zanga 28 hmuhin thlan tlin nawn a ni a chuan vice president kha chu tu kha mi pathum an awm a Pu Si Laltanpuia Engineer Lianlunga Engineer Si Lianlunga leh W Chhuanawma te an ni a chuan W Chhuanawma chu thlan tlin niin vote tla hi sang thum zira chhumruk panga a tla a chutah chuan Pu W Chhuanawma hian vote sang khat zasarih 35 a hmu a chuan treasurer tur hi eh chu hi an thahnem a mi pa nga lai mai kha chu tur a awm a chungte chu Pu Lalchhuanthanga mla Pu Si Lalthanfela Pu R Lalchhuanmawia Pu Saithawma Mangpa Pu SL Ngursailo Sailo an khatiang te khan an chuh a chuan Pu Lalchhuanthanga thlantlin niin ani hianin vote sangkhat zali 84 a hmu a a pumpui vote tla chu 3312 a ni kha zawng kha kan hei kan tih tur tuma kan han thlir thei chu lo ni leh phawt mai hrela next video lamah kan inhmu leh theuh dawn nia.